Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuan TBCC chungchang kan ngaithla ho leh dawn a. TBCC hi mi thenkhatin an fak em em mai a, a neitupa te chhungkua inpekna ropui an ti a. Chutih lai chuan mi thenkhatin an dem mek bawk a. Heti tak maia thalai rual nu leh pa te bulah pawh awm hlei thei tawh lo khawpa ruihhlo a buai tawh te enkawlna buatsaih a ni a, mimal chhungkua ina rawngbawlna atana an han ti thei hi a ropui thlawt a, chutih rual chuan an in enkawlna an inrelbawl dan te kan ngaithla ho dawn a ni. Khawlaia TBCC atanga chhuak mi thenkhat tena an thusawi te kan ngaithla ho dawn a, an hmel leh an nihna te tih lan a rem lo avangin thil dang te kan rawn ti lang dawn zawk a ni. Tunah i lo ngaithla ho teng u le. Thil tak sawi theih a nih lohna chin te pawh a awm mai thei a, an eiin an in lo tih kar lai tak kha chu khulaiah thawktu te an nei ve a. Amaherawhchu chu heti tak maia a neitupa an chirh theih hi chu thu dik lo eng emaw chen hi chu a awm ve ni turah ka ngai thin. Hman chu khulaiah keimahni inrel bawl vek a khawsa kan nia, ar chaw thlengin kan lei a, ar thlengin kan lei a. Khuti zat awm tawh zingah chuan hruaitute chu inruat chu a awm ve tho mai. Sipai za hotu an awm ngai ang bawkin sipai kan awm a ngai bawk a, kan inlungrualna kha chu a lo in zai khatin kan luang lo anih chuan lekha kha chu huaikawm bawltu kha chu an lo awm ve palh pawh a ni maithei le. May ni sawm khan ka rawn haw chho a. A hmeichhe room lam atanga rawn ir chhuak a nia keini pawh a biakin hmun nuama riak kan nia social media ah khami news rawn leak out te kha kan ngaithla a ni ve mai a kan nui dar dar zel a a dik chin leh dik chin loh pawh pawh chah thei lo khawp deuh tho khan a awm a a chhan chu kan hmu ve miu si lo a. Amaherawh chu keini a mipa lam kan nia kan inrel bawl dan chu tha viau mai. Eilina pawh hian ka hui lo keimah hrim hrim a chu. A chhan chu kan chhungte atanga kan hmuh kan dawn khawm vek a nia. Kha kha a nei lo ber pawn a nei ta kha ei mai a. Tikhan kan inpei zawn a ni deuh ber. Hei hi chu ka tawn a nia a kei chuan ka thurin hi chu bual fai la ei tur pe la chhan dam rawh tih hi ni mai a a khulaia kan zuk luhna chhan pawh khawm rup rup te kan ni lo a Pathian thu duha kal ve kan ni mai a. Ei leh in tur hi ni e hei kar tha tir tha thar tir zelah hian. Kan chhungte hnen atangin ei tur kan inchah thin a, tin a kar lakah pawh chhungte nei tha deuh chuan an rawn tlawh zing a ni deuh mai a, biscuit leh eng nge a eng eng emaw maw. A ni, sachahni, sachahni tak a kha. Sachahni ah hian aw sa kan han chah a, nia a tam zawk hi chah tur, chah thleng tur nei lo kan ni deuh kurin ka ring a, chung zingah pawh chuan kei pawh hi ka tel ve zeuh zeuh thin a, an rawn tih theih chang chuan ni e. A lawmawm thin. A chhan chu keima ngaihtuahna hrim hrimah chuan Pathian thu bawk hi nia engkim a lawm zel kha a ni tawp mai a. Khulaiah kan ei leh in hrim hrimah chuan in charge nia mipa zahnih sawmnga sang dawn kan awm a, lungrualna te pawh kal thiam a har a. Chulai karah te chuan hruaitu kan nei a, kan hruaitu ten felfai takin ro min rel sak ni turah ka ngai kei chuan. A nih leh maw khutlaiah khan i zuk awm chhung khan i a hruaitu deuh nge i nih a, i kha kha min rel ta che. Hruaitu ni lo ve, a kum lamah kan upa deuh hlek tawh a, mi zah kan phur ve a, kan tawngkam te min ngaihthlak sak a. A infiamna te kan nei a, kan infiam a sport te kan nei thin a, hei ar te kan vul a, kan chhungtena kan deposit min rawn pek intlawh runpui kan han tih ang chi te A ngaithlatute chuan lo hrethiam ta ang se. Intlawh runpui kan han tia kan chhungte hian min rawn tlawh ruih ruih kan ei leh in tur ah sa ah eng ilo pawh min rawn pek chang hian kan deposit tur hi cheng a nei deuh in cheng sangkhat te an dah a nei lo a harsa ve deuh ten cheng zanga te atang khan ar te kan vulh ve a khulaia kan inrel bawl dan chinah chuan kha kha a ni deuh mai a lehlamah chuan ah chhungkua ah mi hrang kan in kan awm khawm a ramriak kan ang deuh ber a ni e. E a ni chu a lawmawm e. Hmeichhia kha nge room hranah khan an awm a ah lo indi deuh pawh ni se indi theih a awm lo hrim hrim khulaiah chuan amaherawhchu ah eng emaw deuh zawnga ah lo hrem ngai te an awm nih chuan nge a hremna kha chu an tawrh tur a ni mai a dan leh dun kha chu sawrkarin dan a siam sak lo va khulaiah dan leh inrelbawlna an nei ve a an bawhchhi anih chuan kha kha chu an bawhchhi ngam anih chuan an tawrh tur a ni mai kha. An inrelbawl danah khuanin hei Ih tiniang sawi duh hi kan ngah ve emaw keimahni mipui tang pawh hianin eng nge ih pu ina a hriat chin leh chin loh te hi a tam lutuk a chuan hei mipui pawh ih kan eng nge kan lungawi bik lo a nih chu maw hei mipui an enkawl dan ah pawh hianin thlei bik te an nei a tiangah te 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 khan interview hmu tha te ih eng nge ka sawi thiam loh hei interview hmu tha kha chu an chang sang a ni tawp mai a ni leh interview hmu tha lo erawh kha chu ih min rap bet tawp mai a ni a hrehawm interview hmu tha lo kha chu maw chuan kan in church te thleng khanin pu chuanin ih nau sial neih loh tur a tia mahse khang tiang te kha keini chuanin mipui lam kan nia kan va sawi ngam lo amaherawhchu. Nau sial te kha hei neih lo tur a tih angin ih an nei lo chuang lo an nei ru reng tho mahse kha kha keinin va hek ta ila ih kan chungah ih kan in charge te khanin ih hremna maw an en loh ti mai ang a min hrem leh thei a kha kan hlau ve leh thin si a chu chu pu hianin a zawng engmah hi a rawn hre lo hi ih ti mai ang ih eng nge. Ah tawngkam ka thiam lo a kei chu ih sawi deuh pawp pawp mai hi ka duh a ih eng nge ka luh tir tang tawh reng in ih kei chu Shillong ah daih kan awm ta a interview pawh hi ka hmu tha vak lo a ni in chu a chhe khawp mai ka zep lo hei hi chu pangbal hnah chhum han tlawng te hi kan hmeh emaw a hrehawm a ni tawp mai a ni. Ka duh dan phei chuan ih kan chi leh hei kan vua leh vang hnai te tan maw awmna chi ah ka ngai lo tawp mai a ni kei chu. Ih kan nun that ih eng nge a that that duh nana min dah min dah duh nih chuanin hemi kem lo pawh hi a tamin ka hria keimah ah chuan. A chan chu tunah ih sual ih. Ti mai ang i suah i enge damdawi ti ngai miah lo a rawn lut pawh an chhuah hnu a damdawi ti ta a chhuak te maw i ka ti ang an tam lutuk a ni i sualna tin reng awm khawm ka ti mai ka sawi thiam dan ber chuan a kan chung leh khat hnai vai te tan awmna chi ah ka ngai lo tawp keimah chuan. Aw a ni leh fakna i nei em? Aw ka fak ve na chu maw hei kan chhungte I tun ah eng nge kan chhungte hlutna lo hre tawh lo tam tak te ti tawh mai ang i kan lo awm tawh khatah khanin hei eng nge khulai atang ka ka inzir chhuah ve a ka inhriat chu ka chhungte ka tana an lo hlut zia maw khang tiang te ka hriat chhuah phah ta tiang eng nge hei entawn tur chu a awm ve zel tho i eng nge a that loh rual rual. La enge a chu ka mi ka thiam lo chu a tha lo mahse i amaherawh chu inzir chhuah pawh kan ngah ve tho keimahni ah pawh maw. Kha tak kha inchhungte atanga hmangaihna in dawn zia kha a lo lang ta a tiraw. Umm danah chuan umm dawt hi a tam hi ni tawp a. Dawt a tam. Aw hei i maw i tunah i Pu Zohminga pawn inchhungte an rawn kalin i a hrehawm lutuk ti rawh u min tia tiraw chuan i mahse interview kan hmuhin. a hreawm tih kha sawi re re suh u min ti leh bawk si kha kha ka hrethiam lo keimah chuan kha khami dai tak kha Pu Zohminga'n inkhawm ah hei enge inkhawm na ah hi chuan a sawi ve ziah a ih a hreawm a nuam lo chuvang chuan inchhungte rawn kal pawhin ih a hreawm lo ti tawp mai rawh u min ti mai rawh chu interview kan hmu dawn a min hruaitu ten Ih a hreawm tih kha sawi reng reng suh ang che u, ih na in neih pawh kha sawi suh u min ti leh bawk si, hemi lai kar hi ka hrethiam lo kei chu. Engpawh ni sela i inthiannu pakhat zawk hi kan kawm leh phawt ang a, zawhna te kan han zawt leh dawn nia aw. Ten addict in kan lut ta, suffer kha a raw lutuk khan kan tuar ta nih chu. Chute chhapah tikhan dammaw hritan kan lo nei a, hangah khan kan chhungtena damdawi min lo kin ang kha, hang kha kan dawng pha lo. Ka chhungte khanin kei kha diclogin hi na chhawknaah chuan min lo kin thin ber a ni thin a. Ka khawsik tum te khanin diclogin kha ka ei pha lo reng reng, paracetamol ah pawh. Paracetamol ah pawh khanin enge a mg hniam ber kha kan ei pha trawk trawk chu pawh a tawp khawk ah khan ania kan room ah khanin hmeichhe ho te kha an kaih tawp tawp zel a khatih hun lai khan maw tin ih interview a khatiang a kan chhung ten a eitur ei in tur min lo kin ang chi te pawh kha hang te kha kan dawn kim loh chuan kha a tam mai a. Tin, ih enge a hmun chutiang khatiang ania a hrehawm lutuk a, kan zir kan security te kan worker ten chutiang khatiang chuan min ti a, kan tiang kha khang tiang kha security te leh kan worker te khan sawi an phal lo ih kan chhungte hnenah khanin maw aw chuan chu bakah ei leh in kha a chhe em em mai a, a nutella tui tla kan hmeh te kha kan ti mai zel a, hang kha a chawka puar ei tur tui taka han ei tur kha a awm lo a ni ber mai. Ei leh That tum tak takin in zuk a mem. E that tum a kar hnih thum te chu kan han hel ve tak nang a, a thla hnih khat han awm kha chuan kan hel tawh em em bik lo va. Medical in charge bulah thu lo sawi Medical in charge bulah in lo sawi dawn nia an ti a, mahse a tuk tuk leh vel bakah chhana kan hmu lo. Chu pawh inchhung ten damdawi an rawn thawn loh chuan hetah damdawi kawl sa kan nei lo an ti. A tawp khawk ah khanin hei damdawiin ah te a tawp khawk tak tak en te an thisen te chhuak emaw maw an hlauhthawn tawp ah khanin damdawiin ah khan min hruai a an hruai a khangah khanin ih chu pawh ih enge an dak then phei chu nurse te leh doctor te pawhin an enkawl dam chian tak tak hma na chhawk na chhawk chhung ten an rawn haw pui leh daih chang te pawh kha a awm enkawl dam tak tak hma emergency a luh ve lut ve si na chhawk na ina chhawk chhung te anga khatianga awm enkawl chhunzawm tura doctor ten an ti mahse enkawl chhunzawm si lova hruai haw leh tak si khang te kha a tam mai feel vak lo ang chi kha chu a ani deuh reng ang deuh zawk ang a ni. Aw a ni tak chu awle. Sar vek khat chiah ka lo pawt chak leh lawk i tlangvala pumpa taksa keini ho hi chu ngawlvei kan ni tawh a damdawi i khami supper kan tawrh chuan kan natna kha engkim kha a rawn chhuak ta a ni tah tak chuanin chana kan hmeh dawn an tia security ten naktukah chana kan hmeh dawn an tih chuan thleng hi kan khawng ri dur dur mai a ni chana pawh kan tan chuan maw vawksa duh anga ei teuh thei anga ka inngai a hlu lutuk. Kha motor chana ringawt pawh kha. Ka lo sawi leh duh lawk pakhat chu maw, hei hi worker te leh security te hi chu tlem hi chuanin han in thlifim leh deuh sei chu ka ngaihdan ah hi chuan ka ti thin. A chhan chu ih worker te pawh kha addict lo ni ve tawh in addict kha ka min enkawl ta a ni. Kha kha tam takah chuan addict chuanin addict kha a enkawl thiam deuh ang chu tih na tam tak a awm laiin min hmusit let zawk tlat thin a. Ih inthiar hranna hi a tam thei lutuk a ih kha kha chu chu a hreawmna lai a ni pakhat bawk kha kha ih lo addict addict ni lo ih khatiang ang lo tawng lo khanin min enkawl zawk sela min enkawl thiam zawk ang. Tuna mi kan inrel bawl dan a thatna tur hi chuanin maw patient ho hi kan pawimawh lutuk a ni ih an class kal mek lai kan ni a amaherawh chu. A tawp ber atan chuanin an nihna khel lo khuanin ih anmahni khuanin damlo te khu an damlo e tiin thlenpui thlap thlap ta chu ni se chuanin tunah hianin tam tak hi kan u leh naute hi kan inchan ka ring lo. Chu chu ka sawi theih tawk ni rawh se. Awle thlirtute khati zawng kha ni rih phawt sela Khang ho kha TBCC atanga lo chhuak te an ni a, an thusawi atang khan inzirna tur te pawh awmin a lang a. Chutih rual chuan he Home TBCC enkawltu te an fak awm ti mai ang, an fak awm thlawt a. Mi palinga ah pawh buaina harsatna leh inrelna a tam a, mi sang dawnah chuan A tam ang tih kha a rinawm a, ei leh in pawh a hau tak a. Nutella ringawt pawh mi sang tel ei tur chu a tam tham ang tih kha a rinawm a, a hau tak hle ang. Chuvangin Pathian rinchhana enkawltute pawh kal zel turin duhsakna ka hlan che u a ni e. Thlirtu zawng zawngte chungah lawmthu kan rawn sawi e.